Jino hi chung kotin mamo alowa kan om thei lo tila kan soi sual om love chung teng khopa mishing nun chung konuna poimo aniat mitam takin ajino moto siam dan chung chang in thil ten om tak tak ten manga mishing ta na thalawa hlo om antia e thalo ten tia amaro chu ani lo ve mai theya engtiang ni ajino moto hi an siam chua aten om rengin abol lo em mishing ta na athalavem ti te waina hian kan chui chiang don ani le zirtanang o enga tangin ngen siam ngan ti chuan mitam takin thuma kan sei tong khan thilten om thil thalo tak tak atanga siam ani ten tia amaro chu heyan ni lovani chemical hlo om pakhat ma om lova thiang lim taka siam ani abul tanna ko ajinomoto hi kumsang khazakwa pariata japan mi professor kikune ikada an tuisen sing kombu chum sautu ya tangina muchuaka chu tui chu umami antia japan tong chuan choti tuitu antini chu glutamate antia ti chuan chu ta tang chong kumsang khazakwa pariatan hian japan mi in professor in ajinomoto hi amuchuak masabera chuan chu ta tang chuan akal chho ta zela tun thleng hian ajinomoto ti in kan lo hreta a chuan tuna ero chuan tuisen sum so atang khan ani to talawa tunan chuan an siam chu dan kha dang le ta ahman siam chu dan kha chu tlemin a thiang hlim lo dewa a fai lo dewa ti na ni lovin a thiang hlim em thawa amar chu tuna chun khol chitin reng mangin mo endik na sang paltlang vekin ajinomoto hi ai thei to ni ti chuan enga tang nge an siam chu kan ti chuan bu te mais te sugar cane ti tang te in ani a material khang tiang sang te kha an mangani ti chuan bacteria mangin yogurt le soya sauce kan siam ang chi hian ferment ani thina ti chuan ferment zo hian sodium nen an pola monosodium glutamate an siam chuak ta ni ti chuan ajinomoto hi a hlo emem kan ti chuan a chan na chuan atok che ei chuan a hlo om lo ani thil reng hi a lo luat chuan thil lo om vekania chu tiang che chuan ajinomoto hi a siam chuak tu ten a om tok an tia mi thiam ten a om tok an tia atok che ei chuan thil lo om pakhat ma om lo ani tomato cheese bong nu te sa theya te po hian mo a om veka khang tiang hang ajinomoto kan ti kha a om sa vek in pol sa vek ani ti chuan ajinomoto chu concentrate takasiam chu thiang hlim takasiam chu ania WHO FDA le India FSSAI te po in ei theita na hi me ti a an approve thlap an pompui thlap ania ti chuan mishing in nikhata mishing pakhat hian gram nga tanga gram ruk ai tam ei lo turani ti chuan gram nga tanga gram ruk ai tam ei lo chuan mishing ta na hlo om lowa a ai tam ei chuan mishing ta na hlo om ve thungani chuwang chuan ajino shim hi a siam dan a thiang hlima a fresh ema a lo luat ei lawa a tok che chame ti han na na ei chuan a tha ema mishing in chaw kan ei tui pha tu ka thil hlui om lo ni tro chuwang chuan ei thei ani ei tur ta na siam ani amaro chu ei dan tok kan thiam angai ni thil tui thil hrisel kan ti te po hi a lo luat ta kan ei chuan a hrisel lawa tiang che chuan damdoi te po hi damdoi ni wang kan a lo luat ta voi khata ei che mo mum som mum ni khata mum khat ei tur ka mum som dam ma dul tu ka wanga mum som kan ei chuan kan at pha kan boi phan kan tak sai na tur pha do ni dam doi ni si kha dam lo na thlen tu ni thei mai do na chu tiang che chuan ajino te po hi ni thil hrisel tho kha nia cho kan tak sata na mamo ve tho kha nia a lo lo ta kan ei lo chuan a tha ani engwangin nge ajinomoto hian thilati tui mo a han kan ti chuan kan leya hian taste thil hriat na chinga oma chu al thum kha mo te le hang te kha a omani ti chu a hriat the ni chu japan tong chuan umami antia chu thil tui hriat na ti na ni ajinomoto hian thil tui hriat na chu anei hlang bi ka chu mishing na thil olsam tak kan hriat thei bek kha ni mo hang te al te thum te khang chiang kha te khang tiang che khan umami hang hriat na kha
achak bik ema chu chuan thil kha ati tui bik ani mo chu wangin dal thlai chum sare pa po hian polila hangan ati tui le zualani voksa te hian an thlakila ri thot mai sena mo ngai thot bik maya amar chu alo lu kan thlak ri thot turani ti chuan atui bik mai ni ti chuan ajinomoto ti hi enge omzia kan ti chuan japan tanga lak chu ania japan paina mu chu kan ti kha japan tanga lak chu ania japan tanga lak chu ania aji ti chu chotui ti na ni chu ti chuan nomoto ti chu bulpui achan ber ti na nia chotui bulpui ber mo chotui bulpui ber chotui siat na bulpui ber ti na ni chu aril rai khop mai omzia po chuwang chuan ajinomoto ti kha chatui na bulpui mo chatui siat na bulpui ber ti na kha ania chuwang chuan chatui ta kan ei theina tur tan ajinomoto hi atok lekin kan enga ti chuan a tha em mai ni ti kha kan hriat tan tha a thiang hlim tak fel tak fai taka an siam ani a mithiam te point ram point a ei theia a hi me tia an approve thap pani chuwang chuan tu man ei re lo tur ei bor tur ani ama ero chu mishingin kan mamo lo ti kan taksa ina a huat ka om ve theia a huat chun ei lo tur ani mo damdoi te po Cephadrox te po ngei lo te pon oma damdoi chi sang chuwang chuan kan ngei lo ve theia kan ngei lo ani chuan ei lo mai tur ani kan pum te na hu a doctor in ei sun ti ni chuan ei lo mai tur amaro chu tiang ni lo ani chuan a ei bor te machine ta na ana zong khan lo omena to atong pong puin lo om lo ni ti kha kan hriat ta na tha a ei thei ni ti chuan ajinomoto hi lo ngoi tur ani lawa ma se natural a ei dan tok kan thiam ngai ni ti chuan kan ngai dan te comment lama kan sei theianga ti chuan he video hi ko ngai taka mi lo like a mi lo subscribe mi lo forward tur lai mi lo hype sak turin in khongai na kan dil ani talome